Washing machine lo chhe bawk sia heng puan hi haw palh sa hi kan insu a, government complex. Aw hei le tui kan nei tawh lo a, hei gym lamah an inbual dawn a ni. Hei pakhat keini pawh insukna tur kan zawng dawn a. Hei tui a fun mek a ni. Tui awm tawh lo a, helai hian hei thleng sil tur na tur tui pawh kan nei tawh lo a ni. E theih leh theih thlak khawp mai. This is this life is so miserable. Such a miserable life. No water here. I nge tlangval te tui biak tur a zawng kual a. Kan hmeltha chhuan vawr hi kan han zawng tir a ni. Hausa deuh tui nga an awm em tih te. Awle hei vawiin chu awih hmel chhe lutuk maw rawh. Hei vawiin chu khutah government complex ah ka nu chuangi te ka nu ka nu naute inah insu turin kan kal dawn a tui awm tawh lo tui kan nei tawh lo. Tui te hi mi rawn pe ve teh u. Thuam Thuampuia Thuam riat a tih ka duh. Thuampuia tui a haw thei lo, tui kan nei lo. Insu tur kan nei tawh lo va. Ih hei kan puan hawh mahni slow zeta puan an hawh thin ho kha kan puan hawh theih ho kha hei zual nen su turin kan kal dawn a. Fakna edit ka ngai bawk si, insuk ngai bawk si, hringnun hi maw celeb loh theih khawp mai tihian mite chuan celeb te chumi han ti ve chuvang chuanin hei kan insu dawn a chung vel chu report ka rawn rawn pe zuai zuai a kan rawn report chho zel dawn nia. Wow Skin Science Apple Cider Vinegar Foaming Face Wash is skin clarifying and deep cleansing face wash enriched with pure certified apple cider vinegar, aloe vera extract and hyaluronic acid. Its effective formulation helps in removing dirt, sweat, excess oil and makeup very thoroughly. It helps in restoring skin's natural pH balance. Hyaluronic acid improves skin's moisture levels while provitamin B5 helps strengthen skin's lipid barrier. While Skin Science's apple cider vinegar face moisturizer gives your skin healthy hydration. It provides a soft matte feel to the skin, helping to keep acne in check. It helps to fight skin damage and fade pigmentation due to pollutants and free radicals. It is dermatologically tested and made in the beautiful mountain valleys of the Himalayas. Apple cider vinegar face moisturizer delivers deep hydration. It helps to improve the skin's moisture mantle, fades pigmentation, soothes acne and protects from environmental damage, protects from visible signs of aging. It is made from natural ingredients which aids in improving skin's texture and keeps skin smooth and supple. The natural actives in apple cider vinegar face moisturizer delivers essential nutrients and vitamins to the skin that help to keep it supple, soft and healthy. Wow Skin Sciences apple cider vinegar face moisturizer contains no parabens, sulfate, color or silicones and help to deliver maximum benefit. For best results, use it twice daily to keep your oily skin balanced and hydrated. You can use our code WOWNATURE20 for 20% off. Tin tak nge insuk dan te maw kan insu lai te engtin nge kan hmel a awm engtin nge kan chezia a awm tih te chung vel chu ni Vaivakawn kan thleng chiah a hei mipui hma pawh ih ka vlog ve thei tawh khawp mai ka socialize thang ve deuh a tunlai chu hma kha chuan ka zam thin lutuk a tunah chuan ka thei ve tawh hei. A ka tawng tui leh thin a, khati thleng kha ni phawt se Zuala ni tawng tui lutuk min ti leh palh ang. Vaivakawn chhuk thla ania khi khit lai khi kan naupan lai kan awmna thin ania kan hei helai hi chhung theih tawh hei bak a lai ami khi a hma chuan in hmasa ber ani thin a khi in khita building lian pui hma chiah ami helai hi Assam Assam type tah khian kan awm thin a. Kan naupan lai chuan an awm ve char char a ni. Luangmual zo nuam kalkawng lamah hei kan kal a, helai saw in pui lutuk mai saw eee hmana thing a siam in khan ka hria saw kan hriat sawi loh chuan a ni lo mai thei bawk a, ni lo chuan mi lo ngaidam ula e aw saw ut len a inti kawm mai ta sawn niin ka hria chuan hetlai hi eee a nalh khawp mai saw siam a pui a ni hetiang hi Mizoram ah. Hmuh tur a vang khawp ang a vawi khat awmna tur ang vel a ni. Sawtah Solomon Temple tih loh ah kha chuan. Le kan thleng tawh a kan thleng a hei hawi. Khawngaih se lo mi khat tawh bawk sia. Hei kan thleng tawh a government complex a ni tiraw a an chuang helai hi. Aw ni government complex e ainawn maw a va mak ve ainawn ti daih ta ni chu kan thleng a hei kan insuk na tur nia la ti e lum lutuk lum tuk lum tuk hei kan kan su dawn a min insuk pui turin hei a nu chuang hi a inchei lo a lang duh pawh ka ring lo. Umm ih a nu nau ania ih han kan englo dawn ni e khai khutah khuan Evelyn lehkha zir ni khu. Kan insu mek a nih hi tihian kutin an washing machine lo chhe bawk sia heng buan mi haw balh sang hi kan insu a government complex ah daih zu insu ka ngai a nih chu chuvang chuanin customer te pawh tui avanga mahni puan bih theuh hi suk nghal zel tawh tur a niang chuan hei tihian hei hei lo trip dang hei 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 te pawh la awm a. Lu laiah te pawh la awm a, hma lamah te khan kan sung a, a ro thakin kan hawn dawn lo ni maw? Rawngbawl thiam lo min ti maw? Insuk te chu kan thiam ve lo. Mi thiam thil zawk hi theih zawk te hi. Hei chu ril tram ten awm a nih chu. Pawisa pawisa kha kha kan nei ve lo cheng sawm te chu. Evelyn kha la rawh lo la rawh in tui kan rawn hman man. Hei hei sek tangkai na ania tunah hian tihian kan sawh a in thiam a hei tihian insuk kha eng eng rawh aw ka mawng a lang dawn hei hi tihian chak em em mai a ni kut tha chak maw hei han en ula hei hei hrethiam em hei e insuk chak lutuk tiang tan tiang hi mawng tan a lutuk a. Hei an en lo ka insuk zo zai te hi in hrethiam em um kha zawng ka ni phawt teh se e khai. Tah hian washing machine ami hi ka in ka spin zai ka lo phawrh zel a chuan Tah hian spin tur hi kan khung leh zel dawn a ni kai hei sum hlawh chhuak tur hian thaw hah a ngai a ni kan in post a kan leng kual vel mai mai lo a ni tih hi a rawn ti lang ve hrim hrim a rawngbawl thiam lo monu changkang tur. Ti min lo te. A bungraw dang kan la leh dawn chutah million sak. Ka ti lang ve law law dawn che hei pa bi zet a nia. Hei a buff fel ania maw fel tak a ni. Hian hei a rosa hi kan khung leh dawn a tah hian kan han khung a thlep tha hman tawh hrih lo chuan haw hunah kan zar leng a rawh he khai he lamah he lamah fence te khu hello te han ti la ule ule fence te khu e in tha mu kha E a leng dawn lo i tih na maw an kal tawh dawn a an si zo vek a hei tihian hmeichhia leh dawn a ni. I tawp ber hu tak kan dah tha tawh a sukna kan suk hmasa te tah hian lung khawp mai. A zawn tak a woodland building lian pui mai nalh lutuk mai awm a saw nachina kan lo hmuh tir cheu khan nia hei hi hmanah a hmangin ka ingaihzawn laiin a hmangin hi lo va kal zuai tawh a mahse tiang hian la ni lo va. Thla te lova la nakinah thla kan la la dun dawn nia a ti a, tunah chuan kan inchei la si lova kan bal bawk sia nakinah ni dangah nalh takin hemi hmuna thla la tur ngei hian va kal kan tum ang an phal chuan saw kawngka te saw saw pui mep mep a ni ka la chak awm a ni. Motor luh theih a Nia. Hei a luh theih loh te hi an lo tih mai kha ka hlau nih chu hma pawh kha an se tumah kha hei an phal man pawh nei lo va. Awle complex atangin kan haw a hei ih haw pah a tia motor atang hi awlsam mai thin a tiang kan ti mai thin a ni ih ui ka lang thau lutuk thau hi ka duh a mahse nia zual sam hi mei ngai tawh ih. Tawng awm lo tlat mai. I I englo ni chinah kan kawng kal kan haw na kawng kha zim lutuk a chuan Motor kha bus a lo kal a lehlam atang khan chuan bus leh kan motor hi lian ve tho a iten motor lian leh lian kha kan in pel dawn nih chu chuan khatah khan muang chang lir kha anga inrawlh ve zel a. Inrawlh ve char char loh kha chuan bus kha a kal thei dawn si lo a, kan hma hmeichhe pakhat chuang kha kan nawr palh hlauh mai a, mahse nawr na lo hrim hrim ai tian hetia tia va si det ang hi nia mahse motor a nih vang khan motor ah hi chuan a lang na ve deuh a ri ve deuh maithei a mahse engmah kha keh kha a awm lo a, kan aw kan kan tlan chhuah hnu khan a nu kha a lo ding a ih eng nge a ni tha em a keh te chhia te awm em kan tia a chhe miah lo a ka va en vek a chuan a lo thinrim khawp mai a. Hei kan va aw tihpalh lutuk aw a chhem kan va ti chung pawh kha tia lo thinrim chiang a chuan ka lo suna deuh lo ni ka lo suna deuh lo ni te tih te kha rilru a lang vung vung mai mahse ka ti dawn chuang lo a. Keini pawh keini pawh scooty ka khalh kha kan khalh kan khalh ve tho va kan khalh lai te pawn chan mahni te pawh hmeichhe pakhat in min rawn sual let tawp a chuan eng nge e a tihpalh a intihpalh ve thei lawm ka tia ka kal tlang mai khatia khan Min sutu te kha kan vak thing chhunzawm kher lo. Keini phei chuan engtin mah kan ti na lo nia. Ih lo chuan min chhang tawh lova nuam lo khawp mai a. Ih. A a kan tih palh lutuk aw kan tia chuan a chhe lo ve chhe lo ve a chhia em kha chu kan tia chhe lo ve a kan tih palh lutuk aw kan tih khan min chhang duh tawh lo a kal daih. Chhia sen chuan kan ka hmu nghal vek ang. A zia lo khawp mai i intih palh ve daih hi chu a nia. Chuanin hei bus bus kha kan kan a rawn kal a zim bawk sia kawng kha chuan. Ni dangah chuan Pathian zar tawh sual em kan tawk ngai lo a chuan bus kha rawn kal chep khawp mai a chuan A tawlh kan in bus kha ne bus nei khan kan in si lo chauh tawh a chuan kawng sirah khan two wheeler parking khi parking kha lo tam em vang khan kawng kha a zim zawk ta bus leh Creta ni vang khan chuan ti ngaihna awm lo kha kan kan ti rilru ve deuh a muang chang bak khan ka che ngam tawh lo va bus phei kha chu che ngam lo tawp a chuan a hmangaih kha. Handyman tha lutuk ah han rawn chang ta a ni. A chhuk nawlh a, chhuk scooty te kha va hung sawn nghal pawp pawp. Ka va chawi sawn. PUC PUC bus ania PUC student ho kha chuan an hmu ang a, pa an ti ve khawp ang. Ka va chawi sawn a mahse bike kha chu ka chawi sawn ngam tawh lo. Gym kal te that ve na ania maw kan kan chak a. Chuan hei kan haw dawn a, chuanin vawiin a khami video insuk video Insuk video ni deuh tak ni kha ka chu. Chuanin hei tluang takin kan insu zo thei a, a nu chuangi te bulah a nu chuangi lakah pawh kan lawm hle a ni insuk pui vek a. Chuanin tluang takin hei kan haw Wallbank road ah kan chho mek a, ih video leh pekah kan inhmu leh theuh anga in lo subscribe a in lo like anga comment te pawh lo inthlahrung loh ula lo like mawlh mawlh ula like leh comment te kha a pawimawh a chuanin in view khan pakhat tal kha ih a. Enge in thian te emaw in chhung te pakhat tal kha min lo suggest a eng min lo share sak ve thin ula chuan kan lawm viau ang. Aw hei hetlai te pawh e nichinah pawh nichinah pawh ka lak tawh kha aw heta tang pawh kan la dawn lo Jail tang motor chu vawi khat na nana chuang ve ka duh a ni. Kan bo he hu a ti khan. Kha kha kawi mi nge tilai hi court thar canteen ania Aw heti lai hi district court Aizawl a nia district court ah hianin thil pawimawh tih tur kan nei lawk a kan kal a ih a lo ropui tawh em em a hei vai ram te pawh anga a ropui a fai ve bawk sia a thar bawk sia chuvang chuanin video ah hian kan han ti lang chak a kan han la kual vel a nih hi. A hi parking a nia ah hian helai Taj Mahal khi kan la leh dawn a motor chu keng ve la ta motor hi chu hei tah an dah a two wheeler two wheeler ho kha chu dah khan phal ve lo va ih khitah dah tur an ti a sual ve khawp mai. Taj Mahal lai hian in kal ve dawn a nih chuan chhiar chhuak ah God bless you ukil fel a nia saw saw e hei J C B han post leh J C B bulah khan chhiar dawn Eish lo ti ve chin. JCB hi ka la lei ve ngei ngei dawn tih ni. Khalh chak nasa mai JCB. District Court a chhung lamah khan kha motor park na awm kan tih kha maw chuan two wheeler ho kha chu hei kan sana chhe khawp a pawnah saw tilai sawn saw lai sawn dah ro. Kha min lo tia chuan hei two wheeler ho chu ti laiah hian riang takin ka han awm bik ta a pawn lamah maw chuan saw saw ti lai saw an la siam zawh lo ania belh chiang ka han chak khawp a mahse a chhungah sawn luh an phal lo va chuan saw heta tang hian gate atang hian kan han thli thlai vel ni hi a mawi dawn khawp mai hei Taj Mahal lai te pawn a ropui hmel. Tichuanin kan haw tawh dawn a, chuan hei hi a tuk a ni a, passport office ah kan va kal a, zing dar riat leh minute 54 a ni a hei hi, chuan zing a hei a la hma lutuk a kan mut te pawh hei a la chhuak deuh va, chuan. Passport office ah nei tumah a thawktu hi an lo la thleng lo va, darkua leh chanve ah hian thleng turin min ti a, mahse engin hei tunah chuan a la hma deuh vangin lo thleng lo va. Chuanin darkua leh chanve chu an han ri a, mahse engin ih nge traffic jam ah te an tang aniang an lo la thleng lo zel a, chuan kan nghak ta reng a hei thla te kan han la kual vel a, chuan hei tihian kan han in post vel a ni hi keimah tak hi chhe lo reuh nia. Heti lai thil rah hi hei a hmangin la hmu ve ngai lo lawh sak kan tum dawn ni hei eee a la hmu ve ngai si lo va. I man phak loh theih. Aw a hnai zawk alawm a sei zawk pawh a ni lo khu khu a rah lian khu aw. Enge le tiang hi. Uma hi mi dawr a awm a chuan tlai kan kal phei ang a tlai hian ui pizza ri awm maw. Aw kan dawr thar tur atanin kan han en deuh a bawngkawnah a nia mahse engin bawngkawnah hian parking te hi a tha lutuk lova chu bakah nakin thleng a mi tur a nih vang khanin heti lai hi chu tui supply te hi a tha lutuk lova kha vang khan kan han ti leh lo deuh a nakin thlenga zuala nena kan enkawl zel tur te kha a ni bawk sia kan inneih hun thleng khanin kha kha kan han ngaihtuah chiang ve a mahse engin kan duh leh chiah lova. Ih vlog kan han tum a mahse hei heti zawng hi nih dawn hi. Chuanin kan video leh pekah kan inhmu leng a video te lo dah leh thuai kan tum a in za vaiin mang tha vek ule.